ANZ Mizo channel hi lo subscribe ula lo lo comment ula lo like rawh u. Awle hei ka bulah hian Pu C Laltanpuia Chanmari a thu a, ANZ Mizo channel chuan tunlai boruak vawiin lam thil thlengah te nimin lam thil thlengah te kawm kan tum a ni a. A hmasa berin ka pu ANZ Mizo channel chuan chibai kan buk a che. Awle kei pawh ka lo chibai che. Awle hei kan hriat angin ih nimin piah nimin khan Pu Silal Tanpuia te hianin Pu Tanpuia te hianin Press Conference an nei a, chutah chuan tunlai sorkar kalphung leh policy chungchangah te leh thil tul ang te Press Conference ah sawi chhuahna an nei a. Chutah chuan vawiin lamah lehkhain a deng zui nghal a, chuta lehkhain a den zuinaah chuan Consultant a nihna atangte a ban na thu an rawn lehkha rawn ziahin rawn ziakin an rawn deng zui nghal a. Tin, Primary Member a nihna pawh PAC kutah dah a nih thu thlengin a lehkha hian ziah chhuahin a awm a, chu chu tunan boruak hi a ni a. Hemi chungchangah hian ih a nihna a thil hmuh dan leh a tul ang te, Tin, i nimin lama a lo sawi zawh lo ang chi emaw, ti thil tha zawk a rilru a lo awm a ngaihtuahna ang chi te kha Vainia hian i kan kawmnaah hian sawi chhuak se kan duh a, chumi atan chuanin kan han inkawm dawn a ni a. Awle engpawh ni se mipui ten uluk taka min lo ngaihthlak sak turin kan ngen cheu a ni. Awle ka pu, nimin khan press conference in nei a. Chumi press conference i neihnaah chuan tuna zpm sorkar kal lai mek chungchangah hian i duh khawp loh thu te, tin kalphung thar ka hmu lo tih thu te kha i sawi chhuak a ni a. Khami kha an ngai hua nge nianga eng nge ni? Tin, nimina press conference nei mai vawinia lehkhaina an deng zui zat hmeichhe kha a rang hi kan lo ti ve tho a, keini pawh hian hemi hian party te pawhin in ngaihtuah hman angem aw, an inrawn khawm hman angem aw tih te pawh rilru a awm rum rum a, amaherawh chu engpawh ni se party tin inkalphung kan nei a, party hmanhmawh chi deuh te pawh kan awm a ni thei a, tin party hmanhmawh vak lo te pawh kan lo awm a ni thei a, kan kalphung a inang lo a, kan kal dan a inang lo a, engpawh ni se. Tu nimina i press conference ah khan kalphung thar ka hmu lo i tih lai taka kha a khawi lai takah khan nge kalphung thar i hmu lo va, kalphung thar tura in lo inzawrhna mipuia in lo inzawrhna ah kalphung thar i hmuh lohna lai tak kha ka khawngaihin min lo hrilh thei min lo hrilh ta che. Nia, kalphung thar tih hi a inchen lo thei viau ang a, Chutih rual rawh chuain kan au hla tam tak chu kalsan chin kan nei a, a zau a hma kan lak tur ang chi leh thil hrang hrang ah amaherawh chu keina kalphung thar ka tih hi chu ram rotling inngahna tlak he ram leh hnam dam khawchhuahna tur ang chi hi Kalphung thar tia i kan aupui ber kha chu niin ka hria a. Entir nan thil thar tam tak chu central tangin budget kan hmu a, lo thleng chu a tam alawm. Entir nan ruang phurh te, tin sawhthing lei te, hair care scheme te, kawng tha siam te, office a hun taka kal tih te, Tin, ka aikal phal lo a ni, an ti ang si, a thil dang pawh a tam, kan sawi seng mai lovang. Khatiang khan thil thar pangngai hi chu tam. Chung chu zpm kan nihna anga thil kal pangngai tur leh he sum awmsa hmanga hmalakna mai a ni a. Chu chu kalphung thar kan tih hi chuain keina kalphung thar ni tura ka ngaih chu he ram tana ram rotling inngahna ngial nghet hi ka rilruina a lo tin zawn leh policy anga pawha kan lo duan leh beisei kha a ni a, chu chu mipui pawn an beisei. ber chu niin ka hria a. Chuvang chuain helaia ih entir nan sorkar dang lo piang leh se, helaia tuna kan hmalakna tam ber hi chu an rawn cancel leh vek thei a ni. Amaherawhchu chu keina kalphung thar ka tih he leilung hausakna haichhuahna entir nan bawng vulh ang chi te, tin terrace hmanga ram economy siam te leh thil thei leh thil hrang hrang phuna nakinah ka policies puan te la ngaithlang a, chutiang hmanga hmalakna te chu ih ram rotling a nia. Ih tun atanga kum tam tak thlenga inngahna tur a kha ih hmasawnna tling tak tak a nia khatiang kha ih zpm lo pian chhan leh ih a thil tum kha niin ka hria a. Chuvang chuan he misung awmsa hmanga thil han tih mai hi chu ih kalphung thar ina a va target tak tak kha niin ka hre lo a, thil tha tih pangngai mai nia kei chuan ka ngai a ni. A ni leh khalai khan Tun kan sorkarah hian nimina i thusawiah khan a dum chu a dum, a var chu a var ti mai turin i ngaih lai khan ni mai lo deuh ang khanin i sawi ta a, nimina i press conference i neihnaah khan. Khatah khanin kan sorkar hian eng nge ni langtlang lo Mipuiina i leh danina dik nia kan hriat, kan lo beisei ang a kha. A nihna ang rawt hian kan pha lo a, kha kha kan hmu lo i tihna niin i hria em? Khalai taka kha min han. A dum chu dum, a var chu var ka tih chu nimina ka thusawi kha a ni zawk a. Nimina ka thusawi kha engkim mai kan sorkar Nihphung ka hmuh dan hi ka ngaihdan leh ka hmuh danin ka sawi tawp mai a ni ka tihna lam zawk a ni. Keima thusawi ka rawn sawi fiahna zawk kha a ni. A sorkar ava ni lovin. Ni lem lovin aw. Aw ka lai tak kha nia. A nih leh ka lai khanin ih zpm ah hianin 20 23 ah mla kan inthlang a, chutah chuan Sorkarna siam a ni a. Tin, zpm ah pawh an rawn indin chho tir khan i hming pawh langsar viau va, mipui pawhin seat chang turah kan beisei che a ni, kan lo ring thup che a ni. Tuna mla rawn tling ta tam tak te ai hian mipui pawh hian ani chuan a chang ngei ang, a duhna hmun bial ngei pawh An pek rin an pe anga tih ring khawp khan mipui khan i kan ring che a, khatah khan seat i chang ta si lo va. Chutah chuan kan zawh duh te chu zpm zpm din tan tir atanga an sorkar hma inkara zpm tana i contribution kha min lo hrilh lawk ta che khalai a kha. Nia, i hei hi chu A tul ang hi chu ka ti mai niin ka hria a, i ka ip ngai lo a ni. A chhan chu rawngbawlna ah ka ngai a, tin he ram siamna atana Pathian hnena ka dil a nih avang hianin hei hi chu a tul ang apiang mai hi i he lo hian ka pe chhuak ve mai niin ka hria a. Chuvang chuan keimah pawn ka chhinchhiah hran lo va, a zat lamah hi chu tichuan a tul ang ang hi ka pe chhuak ve zel a ni mai a. Amar chu hei hi nia sawi hi a awm thin a, hemi avang hi chuanin keimah hi chuanin beisei va nei emaw engemaw va ni ta tura inngaihna lam ka nei lo va, a chhan chu hetiang ram siamna atana Pathian hnena ka dil a nih avangin a hmuh leh tumna lam pawh ka nei lo va, ka dilna anga hmanna tur ram siamna atana ka hmang hrim hrim hi ka lawm tawp mai a ni. Mi avanga eng emaw seat chan lo emaw avang khain ka vui phah chuang lo, ka inseng hnem sia tih lam kha ka rilru an awm lo hrim hrim. Chulai takah chuan mi thenkhat mla va ding si te. Amaherawh chu mla an han tla a, an tling ta lo va. A pawisa ka inseng hnem si a, contract hna aiin min reimburse ro tih ang rilru emaw, a party ah Chutiang khatiang chuanin kan sawrkar hmain sum ka seng a, tha leh zung ka seng a, ka sen ang hu hi chu contract hna ka beisei a ni tih ang rilru kha i pu lo tihna a ni maw? A pu lo ve, hei tun pawh kan sawrkar vel atangin committee pawh ka kal ta lo hmiah a, kan policy duh dan a in an lo vangin heta interview na pawh ka sawi tawh kha press conference ah kan duh dan kha a in an lo vang khain An duh danin kal phawt se tih kha ka duh a, chuvang chuain ka in sum ta char char a, term chan ve chhung chu an mahni kal hian an kal phawt se, chutah a tha nih chuan ka chawl thei ni mai a, a tha lo nih chuain ka au chhuah ve leh ngai ni mai ka ti a, chu chu tuna ka rawn au chhuah leh chhan a ni ta a ni. Khalai takah khan i sorkar hnuah khan committee ka kal ta lo i tia. Sawk Engtinge committee i kalna hmun ber i hriat dan ni? E, ka hre mai ta lo. Sorkar hlim te kha chuan tum hnih khat chu ka kal mai thei. E, ka kal ta lo an tia khan vawi hnih khat emaw ni ka ring sorkar hlim te khan. A bak kha chu huan lam kan tul nen ka hman lo ka hman lo chho a. Tichuan term chan ve hi chu keimah pawh kha chawl chho e ka inti hrim hrim a. Chuvang chuan ka kal lo chho ta a ni mai. Vawi hnih khat ka kal hman em aw ka hre tawh lo a, chutiang vel chu ka ni. A nih chutah chuan tlangkam atanga kan hriat danin 2024 ah kan inthlang a, khata seat chang ve lo ho te kha in inah ten rawn inhmukhawm thin niin kan hria a, khalai boruak kha in tan pawn a hreawm viauin ka ring a. I seat chang lo nih te chu hei beisei pawi lo beisei ve mai thei a, mahse i a nih tur anga nih loh mipui pawhin an beisei vek che a, an ring vek che ka tih kha. Khalai boruak ah khan a ni leh khalai boruak rawn awm chho kha mi seat i chang si lo chho lai vela leh seat chang lo ho in han inhmuh khawm khan ban duhna rilru emaw eng emaw in rilru a awm em? A, thian deuh kha chu an awm aniang chu. Hetah hian rawn kal khawm vek a, hetah hei Valsari bial te leh hetah ih Mamit lam te ah Lunglei lam Lawngtlai lam Aizawl ah pawh maw khatiang khan tin keimah min lo lainat tu te ve ang te pawh an tam a, helai kan khat ve deuh reng a, a thla tel kha chu amaherawh chu keimah khan ka tum lo hrim hrim, a chhan chu zpm kha sorkar turin tan kan la a, khami kha seat ka chan lo vanga ka ngaihdan kha thlak thut turah ka inngai lo hrim hrim. Chuvang chuan sorkar tura kan duh chu a sorkar tur a ni tih kha ka rilruah hian a lian tawp a. Chuvang chuan a bik takin Mizo te ah hian hei pu a bik takin Pu Duhawma hi a lo campaign rei tawh a. Khawngaihna piah lamah thusawi te an lo thiam a, a ngaihna hre tura beiseina a awm a. Mi tam tak thinlungah phei chuan Pu Duha hi han siam se kan ram chu a danglam zawt mai ang tih ngaihdan nei hian tam a ni. Chu chu eng pawh ni sela a CM phawt a ngai ni tih hi ka rilruah hian awm ve tawp a. A chhan chu ih han CM sela a ngaihna a hria a, he ram tana a hlu chho viau ni chuan a lawmawm a ni mai a, tin a ngaihna a lo hre lo ni pawn a hre lo a ni tih tal hi kan hriat a ngai a ni ka ti a, a chhan chu a chhan chu he ram siam tur hian Pathian mi ruat a nih leh ni lo kha kan hriat vat kha a pawimawh ka ti hrim hrim a, leh bakah engemaw chana hruaitu hmasa ten tum khat pawh sawrkarna la chelh lo Tia deuh sawhna tawngkam te pawh a lo tawng tam ve a, chung avang pawh chuan a lain a tawm a, chuvang chuan a siam ve hrim hrim hi chu ka rilru hian a lo eng to sak a, chuvang chuan kei a chan leh chan loh lamah khan ka rilru kha kha lamah chuan a dah lo va, amaherawh chu chutiang ang rilru chu lo pu palh ta ni ilang chuanin khami tumah chuan sawrkarna kha Ti khaw lo thei ang hi chuan kan awm mai awm ang aw ka ti a, a chhan chu kan candidate chang ta lo te kha An bial chhungah pawh an duh zawk ngah kha an ni vek deuh vek mai a, lo campaign rei tawh te. Chuvang chuan Singhnih Singthum hi chu zuitu kan neih ka ring ho khawm dawn ta ni lang chuan. Khalai khanin khami zet inpho tang tha et awt kha dep kai zeuh la kha chu la chuanin a boruak kha chu dang thei anga. Aw ka ho kher kha ni sia. Mahse kei khanin e ngaw ro ka tia tuam dam na kha ka bei char char nia ruk tak chuan a ho pawh min hau a e ang e tum si lo e ban tum si lo hetia min thut tir reng a te an tia maw i inpuan mai lo te min tia maw a ni em em ang khan a ho pawh min hau maw amaherawh chu eng pawh ni sela i thil hi ram tan tha tur thil kan ngaihtuah a chuvanga seat chan loh avanga an ni pawh kha ngaihdan kha an thlak mai kha a tul ka tih sak bik lo a ni. Party tan chuanin Khalaiah kha chuanin a zen i lo dep kai lo a kha party tan chuan thil lawmawm deuh niin a lang a. Khalaiah kha chuan party pawh tan pawh i fakawm hle in a rinawm a. Lo dep kai zeuh lang chuan party pawh kha buai vak thei a. Khalaiah khanin kha kha chu mipui ngaihdanah dah ila party tan erawh chuan i thawk tha hle in ka hria a. A nih leh tunah hian Hei Agriculture Minister te kan nei a, Horticulture te, tin sorkar pawh ti hian an kal mawp mawp a, Council of Minister te, Cabinet Minister te, mla te kha an han nei ta zpm chuan. Chuan tun kum hnih leh chanve kan kal ta a, he sorkar ah hian, he sorkar hi. Hemi sorkar zpm sorkar kalphungah hian Minister te leh hemi nangmahna i lo tuina i Agriculture lam thil te heng hi an hmalak dan hi enge i ngaihdan tunah hian i hmuh dan dik tak? Chu lai tak chu ania ka au chhan pawh chu ni. A chhan chu kan policy duan lai khanin i Lawkin kha lai khan policy in duan lai khan policy duangtu zingah khan member ah i awm tiraw? Awm e. Ka awm a, tin rawtna mumal nei awm chhun ka niin ka hria. Chuain midang mi thiam dang ina an rawn rawt pawh kha plan mumal tak neiin ka rawt a, chu mi ka rawtna phenah chuan Chu mi rawn support na ang chuain vai ram leh hmun danga an thil hmuh, khawvel ram danga an thil hmuh te, an thlai thar dan leh an tih dan vel te an rawn belh chhah kha a ni deuh mai a. A hranpa plan mumal rawtna kha a awm lo hrim hrim a. Chu chu ka plan a kha An rawn belh chhah mai ni khan ka hria a, chu chu kan policy duanna kan sawi dan tlangpui a nia. Kan mithiam tena an rawn rawt awm chhuna chu chang kham tih leh chang dawl tih kha a nia. Kha phei kha chu kei phei chuan hei chu i ti lo mai ang u, party dang ten min deu sawh palh ang. Ka ti a, a chhan chu kan ramah hian a tihna chi ni lo. Tumah thingtlang mi pawn an hmang ngai lo. A chhan chu kan ram hi awi a, lung hi khawk rawk sia. Lei dah khawp mai lai lei hi a tha hman lo hrim hrim a. Tin, kan thingtuai te hi mau te pawh ni se kum khatah mawih ral vek a. Ka ti a, a mawih pawn kan thlak leh mai ang chu tih. Thlak leh te chuan lei dah khawm sa pawh chhe leh vek dawn asin ka ti a. Tiang te chuan kan inhnial a. Mahse. An duh ang khan ti khan an rawn dah tel tho va. Khatiang vel khain mumal takin kein mi pakhat chhungkaw khat enkawl turin bawng sawm an kutah enkawl tir la ka ti laiin anni chuan thingtlang lo ang deuhin bawngpui pakhat emaw pahnih emaw te enkawl ve se tiang deuh chauh ang khain ruahmanna kha an rawn nei thin a. Chutiang te chu kan duh dan kha a inchen lo ta thin tuk a, an in thingtlang leu nei bak kha an pel thei si lo va, kein eizawnna ngial nghet nei tura awlsam leh sam kai zawk a, engkim tunlai thiamna khawl hmanga enkawl tir kha ka duh sia, chu chuan ni in an va hmu thiam. Tawk thin si lo a, chu chu kan ngaihdan in an lohna a ni ta maw? A ni, khalai khan Kan CM ngeiin a sawi a. Kan sorkar chuan research base in kan kal ang a ti ta a. Aw, chu chu ka research ho chu kan ta. Chuan i research a kha chu i tunah hian a kal tlang lo tam tak kha awm thin a ni. Kal tlang lo a, engmah kal tlang lo tluk a ni. Tlang lo tluk a ni ta. Nang kha chuanin local mindset deuh in ti mai ang i eng nge ni a leilung fa rilru deuh khan rawtna kha i siam tihna a ni ang a. Nia khalaiah khanin nia thil awm thei chu phai leilung leh kan ram leilung a inang lo va, phai ramzia leh kan ramzia pawh inang lo va, sik leh sa pawh inang lo va, khalaiah kha chuanin nia experience nei zawk tawh te in ni anga khalai kha chu ka zuk sawi thiam chiah lo a, technical deuh va thil han sawi dawn khan amaherawh chu khalai boruakah kha chuan nia ih thil tam tak hi ngaihtuah thlen tur awmin ka hria a, chuan khalaiah khan. I a policy a kha chu kha kha lo ni ta a, a nih leh a policy ah ah hianin tuna nangmahna i rilrua i lo hmuh dan a general in a a vaiin i tuna sorkar pumpui kal danah hianin duhkhawp lohna i neih chin han sawi phawt la, i duh duhkhawpna i neih chin nakinah kan sawi leh dawn nia. Nia. Duh khawp lohna neihna lai ah chuanin hei ih CM in portfolio chang lo se, portfolio lian tham chang lo se kan ti a, chumi kan tih chhan a chu ih department zawng zawng hi enpui sela, a bul atangin plan siampui sela, tiang chuan ruahmanna mumal tak nen department zawng zawng hi kal chho tura Beiseina kan neih vanga chanvo lian chang lo tura kan ti in ta a. Amaherawh chu kum hnih hnuah kan CM in min rawn tlawh a, min rawn visit a, an ti chauh mai kha chu ka beiseina nen chuan a inang lo khawp mai. A bul atanga tanpui tura keiin ka ngaihtuah lai khan kum hnih hnuah min rawn visit a, a lo awm a ni. Tia lawmthu a han sawi vel te kha chu engati aw kan CM hian amah vision mumal hi a nei tawk lo mai chu aw, a bul atanga engkim hi a plan pui tawk lo mai chu tihna ka nei a, chu chu ka beisei ang a phak lohna pakhat chu a ni ve. A nih leh kan CM chungchangah i beisei a phak Ti vela i beisei ang a nihna chin a kha sawi turin nei em kha laiah khan? A, kan CM hi ama mihrin hi chu a tha khawp mai a, i a rilru pawh i tluang pangngai viau ka hria a. Amaherawh chu tlem hian keimah nena min hmuh dik mil lohna tur lai, Awm nia ka hriat chu tunhma sanghnih 12 bawr vel tang tawh khan thawh ho te pawh tumin hotel ah te pawh kan lo inkawm khawm tawh a. Chutah chuan DI chhidah tih leh an policy ka zawt a, i policy nen a inang an ti avangin DI chhidah tih te, thlai thar kan lei ang tih te, hetah hian eng anga hmalak ngin tum tih te ka zawt a. Tah chuan min chhan sei vak ngei kha an hre lo va, nakinah mithiam te kan la rawn ang chu budget kan dang a tih kha a ni deuh mai a, a hmalak dan turah kha chuan keiin chu chu duh khawp awm ka ti lo va, mithiam chu kan rawn dawn ni pawn tunah kan rawn ang a, chumi atang chuan ngaihdan mumal tak kan chher chhuak hmasa ang a, chu chu party a lo din chhan leh party thil tum ni turah ka ngai a. Sorkar hnu a rawn loin sorkar hnu hma a rawn a, plan fel tak policy te pawh fel taka lo duan sa a, khatia kalpui a khan ang chuan i duh tihna a nia. Chu chu chumi tur chuanin hei sa 97 kuariat vel atang tawh khain i experiment ka ti ve a, tuipui kamah te kum li ka lo buaipui tawh a, tiang chuan ran chi hrang hrang te bulin ka lo buaipui a, bawng te heti tual bawng te hemi veti bawng te leh kel te pawh maw chi hrang hrang te ka lo vulh kual a, tin chutiang chuan hetah sihhmuiah chutiang chuan. Terrace hnuaia thelret puan phah te chi hrang hrang te kha ka buaipui bawk a. Tun tin tunah Lengpuiah hei a kum rukna ni ve ta zawk a tiang kha ka han buaipui leh a. Khatiang khanin he kan ram din chhuahna tura hi ngawn taka ngaihtuah hi ngaiin ka hria a. A chhan chu pa tam tak mahni lo a tui te pawh hi Mahni sum leh pai pawn hman la a, mahse an la hlawhchham deuh vek a ni. Chuvang chuan plan mumal tak hi a ngai ni kha tia. Chu mi zawng chhuak tur chuan ka bei ngat ngat a, sum pawh hi kan thawh chhuah hmasak hi ka seng ral zel tluk hi a ni deuh tho mai a. Mahse lehlamah ka sum hman mai Pathian hian mal min sawm. A duh dan ang hian ka hmang ve a, min ngai ni hian ka hria a, ka phu lo hian kan sumdawnna pawh malsawmna ka dawn phah ni hian ka hria a. Chuvang chuan he mi ka thil zawnna atan hi chuan sum ren hi ka nei lo hrim hrim mai a, khatiang khan ka lo kal chho va. Chuvang chuain helai hi thiante ho pawh committee na ka hauhna pawh Policy kan sawi ho na pawh hian duh ai hian an ngaihtuah thui peih lo lutuk ka tia. Hlawhchham mai la pawi tihna in nei lo tih te pawh hian ka hau thin ni. Sorkar siam a lungawi mai ang chi a ka. Hlawhchham hi i hlauhna in nei lo em em nih te pawh hi tum hnih nge ka hauh aw kum tum thum lai kha chutiang khawp chuan Policy kan duanna kawngah hian kan ngaihtuahna hi kan hmang thui tawh lo tak zet hian ka hria a, chu chu a pawi hi ka ti thin khawp mai. A ni, thlalai khan Chief Minister hi nia Pu Thena te chu lo dah ta tha ta hri ila, ni kha chu UT lai an nia, Pu Chawchhunga te pawh. Mahse hei keimahni ang rual pawhin a kan lo hrawn phak. Pu Hawla, Pu Lalthanhawla a lo ni a, chuan Pu Zoramthanga a lo ni bawk a. Pu Denga kha chu a rei lo hrim a, chuan tunah Pu Duhawma a ni ta a. Anni pathum ina sorkar an kaihhruai dan leh party an kaihhruai dan chungchangah te, tin an mizia te pawh nang chuan keini aiin upa lam in nei inhre chiang zawk ang a. Heng zawng zawngah hian enge i I hmuh dan an pathumah hian. A mizia lamah chuan kei ai hian min hre daih zawk ka ring a. Heng lamah hi chuan a mihring mihrinna hi chuan an tha tlangpui hian ka hria a. Amah chu a hnam ang hian engatinge heti em em a rual elna kan nei lo aw ka tia. Hnam ding chhuak nih tumna hi kan nei lo hianin kan rual elna hi a ti tlemin ka hria. Kan thalai te pawh va din chhuah tam tak tumna nei lovin BA nia rual el tawk an nih, rual pawl tawk an nih hi chuan kan duhawm, kan duh tawk deuh mai zel a. Chuvang chuan kan thil tihna tih tak tak kan neih loh nei tunah hian a takin rah kan seng chho zel niin ka hria. Chu chuan sorkar an kan hmalakna pawh hian za za chu ka tisual anga mahse Kan hlawhchhamna hi tam khup mai. Khatiang kha a nia chu chuan thil tih tak tak va ngaihtuahna leh tih tumna kan nei lo va. Chu chu nakinah ka he mi policy sawina pawh society siam that te pawh ka sawi theih phah a. Kan society avang ni te pawh hian ka hria a ni. Thil tak tak ngaihtuah thei lo va inkawm khawmna leh eng emaw a haw haw zawnga khawtlang anga nun kan hmang tam tuk hian keimahnia thil ril tak leh muk taka va ngaihtuahna hi kan tlachham tual tual a mi chu ka ti a maw? Chungte pawh chu nakinah dar sarih ah khan in lo ngaithla zel anga rawn chumi hnuah chuan kan la sawi hauh leh tur a ngai ta ila. Ka lai kha chu ni e. Nia, ti khan nangman i ruahmanna dar sarih a khatia upload a thil ti tur khan i inruahman tawh a. Khami i rawn sawi tur tam takah khan react tur te pawh kan lo nei ang a, mipui pawhin opposition party te pawn an rawn duh mai thei a, khalai kha chu. A nih leh tunah hian i a hmain Congress sorkar a kal liam tawh a, mnf a kal liam tawh a, tunah zpm sorkar kan hrawn mekah hian major plan mumal an nei lo i tihna a ni maw tunah hian? Ni e, chu major plan plan tura ka ngaih a kha an lo hnawl tak si ah chuan tunah hian khatiang kha nei lovin department tin te hi mahni duh duh hian an kal deuh mai ni hian a lang a, an hmalakna te pawh hi policy bu awm lo hi a ni deuh vek zawk mah in ka ring a maw tam tak hi chu. Nia kha kha han sawi thui pawh chak awm viau a, department tin han ker a han sawi ho te pawh chak awm a, nia kan hun a rei lutuk loh nan i program te pawh chu kan react te pawh min phalsak turah ka ngai a, tin khalai khan Pathian zarah dam tein kan awm ang a, i thusawina eng atanga mipuiin emaw kan ram tan emaw eng emaw hriatfiah duh emaw hriat belh duh kan neih kha chuan kan rawm kawm thei turah che pawh in ngai ta ila khalaiah kha chuan a ni leh tunah hian consultant atangin ban i ni ta a, bana lehkha i hmuh rual khan eng nge i rilru a awm? A ka rilru hian I chutiang vaka enghelna hian party a nihna hi ka nei hran lo hrim hrim a, a chhan chu nihna kha ka va khel lo va, tin sorkar tang hian engmah hmuh hi ka tum lo hrim hrim a, sorkar hi keima hlan tur ah hian ka ngai tawp engkim hi hmuh let hi ka tum ngai lo. Ka fate pawh hi tet te a an nih lai tang pawh hian Sorkar hna ka thunawi chuan an thawk tur a ni lo. Mahni tein ei an inzawng tur a ni tih hi ka rilru a, ka lo sawi ngaihdan leh ka lo sawi rik dan thin a ni hrim hrim a. Chuvang chuan a sorkar hemi a Mizoram sorkar bik han ti ta ila, hamthatna ang hi chu Dawn loh hram hi keimahni chhungkua chuan ka tum ve a ni. Chumi tur chuan thiang tawkin hma pawh kan lai, hna pawh kan thawk ve maw? A nih kha lai khan CM nen chuan sorkar hma atangin in lo inhrawn tawh a, in lo inzui tawh a tuna Pu Duhawma nen hian i a tawp lam kan hnaih ang a. Sanghnih 23 ah December ah sorkar lak luh a ni a. Chuta Pu Duhawma kan Chief Minister hi sorkar hma a mizia leh sorkar hnua a mizia hi danglam in i hria em? A keimah hi chuan chu ka va tlawh pawh lo hrim hrim a. Huan lamah in ka awm char char tawh mai a. Khalai va hre tur pawh khan engmah va inhnim hnaihna kha ka nei lo hrim hrim maw. Midang hi chuan engtin nge an hmuh ka hre lo va, keimah hi chuan va hmu tur pawn ka va ngaihsak lo hrim hrim a, an in ni rawn ngaihsak bawk lo va, chuti vel chu kan ni mai a khalai chuan. Khalai kha chuan nia, inhnim hnaih lo kha chuan inhriat vak kha har ang a, nia, a nih leh tunah hian Consultant atanga ban i ni ta a. Chuan primary member i nihna pawh PSC in ngaihtuah tura thuhnut chiah a ni ta a ni. Khalai khan primary member atang hian ban ta che sela PSC hian. Tin, an ban duhna chhan ni che a i hriat a kha khawngaih min han hrilh hmasa phawt la. Consultant atanga ban i ni a, tin primary ah hian lo ban leh ta che se la, khalai takah khan engvanga ban duh chhan tura in ngai ngei nih nimin boruak mai kha chu nih ka ring lo va, nimin ei press conference ah khan han en vang vang ila party tan tan pawha han huat thui lutuk tura kha chu a awm lo va, a hmain nang aia nasa zawkin Adviser to Chief Minister Aizawl West One bialtu Pu TBC Venchhunga'n ah nangmah aia nasa zawkin thu a sawi tawh a, action an la si lo va. Tunah nangina kha nimina i thusawiah kha han ngaihhuat viau tura kha kan zuk hmu lem si lo va. Khalai khan a chhungah hian Thurukin thup hi awm a ni lo maw tih lai takah kha i sawi i sawi duh a nih chuan kha laiah kha sawi awm i tih kha chuanin. I chuti an thiam awm lo hran pawh ka ti hran chuang lo kei chuan a chhan chu anmahni rawn ziah danah kha chuain i party rawn loin press conference a nei a tih kha a ni a engpawh ni se an inthutling a ngaih chuan thutling a ni mai a. Amah chu helai hian Thil buaithlak deuh chu he ka policy hi tu tan bik emaw siam a ni lova, Zoram mipui tana siam a nia, Zoram mipui tana ka duh an nia. Chu chu party ah nasa takin kum thum lai kha kan khel a, policy duang khan. Tah chuan kan inhrilhfiah viau tawh a. Mahse kha kha tunah hianin tuna Minister te leh mla te pawh hian an hre lo hrim hrim ang. Tuna ka policy puan tur hi maw? Khatiang kha a nia hup bo theih an tlat mai ni party bilah chuan hruaitu te atangin. Chu chu ram pumina an hriat hi ka duh a tin keimahni zpm ah pawh hian unit hruaitu te an fel em mai a, thil tha duh kalkhawm a nih ka ti thin a ni. Chuvang chuan An ni te pawhin lo hria se, tikhan Zoram pum leh a bik takin tuna sorkar mek kan nih a hmang tangkai theitu tur chu zpm member te leh hruaitu te an nia. An ni ngun takin lo ngaithla se la, tah chuan eng ang nge policy chu kan lo duan a, eng ang nge kan lo duh loh, tuna kan kal dan hi a lo tha zawk reng nge tih lai kha lo buk ta se la. Chumi atang chuanin ngaihtuahna an siam theiin ka ring a, chutiang an siam tawh hnuah chuanin kan hotute pawh hian an ngaihdan hi an thlak thleng leh duh mai ngem aw ka la ti a ni. Tuna an han tih dan hi kan lo ti hma lutuk a nia, an tih duh ka ring a chhan chu. Zpm member ten policy mumal a han hriat chinah hi chuanin a hei hi kan tun din a ngai ni tihna thinlung pawh hi a lo piang thei in ka beisei a. Chuvang chuanin eng pawh ni se a hun hi lo thleng phawt se la, ngun takin he Ka thu rawn sawi, ka policy rawn sawi hrang hrang te hi min lo ngaihthlak sak phawt se la, a hlawhtling lo thei ngem, hlawhtling thei ngem tih lai te pawh kha min lo buk sak se la. Chumi atang chuanin ngaihdan mumal kan thusawi zel tur pawh kha Inhriatfiah leh zual ka ring a maw? A inhrilhfiah thei leh zual ka ring a, tuna sawi vek theih hi a la ni chiah si lo va. Chulaiah chuan chu chu kan sawi leh lawk duaiin an hmanhmawh deuh i ti ni maw? Nge, an hmanhmawh deuh. Chhan chu kei atan pawh khami hemi puang tura policy puang tura party va rawn kha a rem ve leh chiah lo a ni. Din takah chuan han phal ngawt chi kha a ni lo va, tin han phal lo sela a thahnem tam sia. Hei tunah pawh Part 14 ah ka then ania keimah pawn chu chu part 14 a then kha party office a sawi zawh sen khan lo ve reng chuvang chuain khatiang kha ania vang a in eng pawn se ram pumina an hriat phawt a tin a hmang tangkai duh apiang ina an hman tangkai tan tih kha Zawrh chhuah kha a ngai ka ti hrim hrim a. Amah chu tuna hmang tangkai thei ber chu zpm a ni dawn a. I awmna party a nih tlat avang khan. Awmna party a nia, sorkar mek a ni bawk a. Chuvang chuain rilru a hmanhmawh si a. Chu chu khutah office hi a va sawiin va ti ta ila, nia kan lo ngaihtuah dawn nia, hei hi chu I tumin a tha ang han tih nek nek chhung khanin i sorkar kha a kal liam mai ang tih kha a lo awm tawh a, a hma zawnga an lo cancel tawh a ni bawk si a. Chuvang chuan engpawh se ram leh hnam that nan tiin i keima lam ham thatna tur ngaihtuah miah lovin ti hian puan chhuah rawih hi a tul a ni tiin Ka han puang chhuak rawih mai a ni. A den den deng rawh se tih kha a ni mai. A den a tlak tlak tla rawh se tih tawp ang kha. A nih leh khalai khan nia hei party ah te sorkar te pawh organization te association hrang hrang te an lo awm ta a. Pawl hrang hrang Mizoram ah hian. Chutah chuan i pawl ina khami pawl dan lo ang deuh a. An member te emaw hruaitu te emaw an awm ni an hriat chuan show cause notice kan tih ang chi hriattirna, insawifiah tura inhriattirna ang chi te kha pek a ni thin a. Tuna an banna turah chen kha kha i dawng reng em? Dawng lo. Nia, hei hi an rawn ti lo hi a mak hi chu ka ti ve hrim hrim a. A thil kal phung lo va. Tin, hei hian a entir chu. Anmahni anmahni pawh an inti te zawk a ni ka tia. A chhan chu kha kan nihna kha an va ngainep tihna a ni. Anmahni kan nihpui te pawh kha an inngainep tihna a ni. Englai pawha leh hawt mai erawh tia haw mai theih ang dinhmunah kan indah tihna a nia, a dik lo a, thil an ngaihtuah chiang lo a ni. I ti set la la bang mai rawh in tiang deuh maw? Ni e. Nia, mihring hi patling leh puitling kan nih hi chuanin nihna nei te kan nih hi chuan mihring inzah tawn hi pawimawh khawp a, chulai tak chu nia nia. Engpawh ni se kan hun te kan duh tawk dawn hnai anga a thil pakhat chiah ka zawt leh duh che a, primary member atang hian lo ban ta che sela PAC hian eng angin nge i ngaih ang tih leh party atang hian lo ban vek ta che sela chutah chuan tuna i rilrua i policy I major plan i rilru a lian em em tun hma i zpm pian hma pawh a i lo aupui tawh thin kha kan hria a, kha kha hmalak chhunzawm zel i tum angem kan ram leh hnam tanin tih lai kha a hmasa berah chuan i primary member an ban chungchang lo ban ta che sela eng angin nge i ngaih ang tih lai kha. Chutiangin keimah hi chuan engmah hi a thawk lo hrim hrim a, tin min ban pawn ban lo pawn chutiangin engmah va ngaih danglam an ka nei lo va, amaherawh chu kan party hian a tuar palh ang tih ka hlau zawk a, a chhan chu thil hi he ka policy puan tur te hi ngaichang phawt sela. Banna tur chi a ni nge ni lo? Eng ang nge a lo inbuatsaih tih te hi he ram leh hnam kan hnathawhna kawnga kan hmanraw tangkai tur a lo chher nge ni a, kan chhiatna tur a lo chher tih lai te pawh an finfiah phawt ta se la, chumi hnuah chuan ngaihdan te chu siam se la a fik zawk deuhin ka ring a. Chuvang chuain he ka policy a han ngaihthlak zawh hnuah hi chuanin, Nichina ka sawi ang khanin kan lo hmanhmawh deuh in ih mawle chuan tih ka ring a, chuvang chuan eng pawh ni sela hemi hunah hi chuanin thil a fel leh pawh ka ring i tiangin a kal reng ka ring lo. Member lam atang pawh hian nawrna an rawn ve ka ring a, eng pawh ni sela hei hi chu Pathian hian kan tana thil tha tur hi A rel a, engkim mai a chhe tur emaw kan tih pawh hi a tha ber turah hian a let chhuak thei a. Kei chuan rawngbawlna ka ngai a, hlauh neih hi ka tum lo hrim hrim a. Chuvang chuain ih he mi a ka tih tur hi chu a tha ni ka hriat hi chu ka ti hmiah hmiah mai a. Sum leh pai kan neih loh em em lai pawh hian ka hmang zel mai ni khatiang kha a ni a. Chuvang chuan engkimah Ka tih tur hi chu a awm tawk tawk hi chuan tih zel mai hi ka rilru chu a ni mai. Khalai kha chuanin a khaikhawm nan chuan an an zuan hma hin an tumna tur hi en phawt sei ti deuh ni maw party hruaitu te khalai kha nia a lawmawm a. Chuan a ni leh i major plan lai taka kha lo ban ta che sela pawl thar i din anga I kalpui dawn nge? I mimalin social media lama i au chhuahpui dawn nge? Khalai khan ruahmanna ruk deuh te i nei tawh em? Ai, nei lo. Engmah ka nei lo va. A chhan chu ka sawi ang khan zpm a kan unit te hi ho neih hi an tha tawk ka tia block te. Chuvang chuanin hetah hi mi tha tak tak hi a inphum a. Chumi atang chuan thil tha hi chu a la piang chhuak thei tura ka ring tlat a, Pathian ring mi an tam a, thil tha duh mi. Chuvang chuan heng tuna nihna inban leh inlak luh te hi chu ih thil har a awm lo va. Chuvang chuan ih ai sangah pawh a chhuah leh mai theih, ai hniamah pawh a tlak leh mai theih, khami hing lo vel mai mai kha a nia. Engpawh ni se kan tih tura kan chian tawh hnuah hi chuanin ih Boruak dang a inher chhoh pawh ka ring a, tin he mi boruak han su rawih hi zpm siam that tur pawh nih ka ring a. Chuvang chuan thil reng reng hi insiam that tur hi chuan a nghin ve lawih hi a ngai thin ni. Chumi atana Pathian ram ruat nia ka ngai a, chuvang chuan zpm hi siam that ka tum a, a dik tak chuan khitah chawisan ka tum a ni. Kan vision hi a inchen lo lutuk hi. A mang an thlak lap ber a nia. Kei chuan khawvel huap a ber zingah hian kai ka tum hrim hrim. Chu chu tuna ka plan ang hian a kal thei nih chuan chu dinhmun chu kum 20 ah hian min hlang kai thei tih ka ring. Chutiang khawp chuan kei chuan beiseina ka nei sang a ni. A chhan chu khawvel ram changkang thei an changkang zel tawh bik lo than chin tawp hi awm ve deuh a ni. Chuvang chuan kum 20 chuan kan um phak ka ring. Kha mi dinhmun ding thei tura kein ruahmanna ka siam laiin nia chuan kha lampang kha a awm lo reng reng em a ni tih tur khawpin an dream kha a la sang tawk lo va, chu chu kan in thurual thei lohna pakhat te pawh hi a ni reng a ni. Khalai khan nia a lawmawm a hun tha tak min pe a, niak tikhanin. Pu Si Laltanpuia, zpm Zoram People's Movement General Headquarters-a consultant ni lai chu vawiinah khan General Headquarters zpm lam atangin lehkha a dawng a, chutah chuan consultant atanga chawlhtir a nih thu hriattirna a ni a, tin primary member a nihna pawh PAC ngaihtuah turin dah a ni a, ka mi chungchangah khan a ngaihdan te tin thil chi hrang hrang te kan han inzawt a ni a, kha lo pawh khan nakinah thil tam tak a la rawn awm turah kan ngai a, engpawh ni se tun hun atan chuan kan duh tawk hrih phawt ang a, Pathian zarah a leh pet te pawh awm turah ngai ila. Tin amah pawhin social media lamah te rawn puan chhuah te la tum bawk a, khang te pawh kan react hun te a awm ang a, tin amah pawh kan kawm leh hun te pawh a awm ang a. Tin ama mimal nun hrim hrim i tuna tun dinhmun a thlen chhohna tura a personal life ti mai ang, a mimal nun a lo in fight chhuah dan, a lo insual chhuah dan te pawh hi nakinah chuan kan la hre duhin ka ring a, chungah te pawh chuan hun te min la pe thei a nih chuan kan la inkawm turah ngai ila, tiang dinhmun a din theihna tura lo insual chhuah dan te pawh engpawh ni se tun hun atan chuanin duh tawk phawt ila thlirtute ANZ mipui chuan chibai kan vup buk vek cheu a. In hun tha taka hmang a, hlim leh nuam taka hmang turin duhsakna kan hlan cheu a, ka pu i hun tha tak min pek avangin i hnenah ANZ chuan chibai kan buk che. Lawmthu kan sawi mawlh mawlh e aw. Awle.